le hei zona request question kanan bi ho tin le do na mi a chai hemi question te hi he answer som hi pan som hi le pali en tia apatran kaman mei lo ron ti ta he nen te hemi question a hi mi ron zota answer a hian in tam tak chuanin ti tiang 96 an ti dona ma se apatran question patrana chuanin alandana chuan mo 24 hi answer turnia ta hen an te 56 are 30 ni chiang atero chuan 47 are 28 ania 8 12 are te chu 96 ania tam tak chuan in 96 in ting nge don ma se answer pachana chuan ta hian aron so na hian in hei answer somni le pali a intia pachan kaman mei lo ran ti ta kanan soifia don ni ta hian mo on the spot in le on the spot in nuam ka tia ke ma chuan in han tal buai nok nok he chu kala nei em che lo zona nei tan 93628802666 a hian ka biak thai rang ni han so in le dua second batch admission po khon me ka ni a maths le reasoning le gk a mo english po live class ni lo in recorded class kham don boka yan tur vek khan note group A B C ne han om vek dona ka inpe vek don ti han so in le dua chen question a kan lut phenga kan chok phenga hemi question te hinia tain na nen tengule question na answer a khana ma pon ron sei loka 24 hi answer ni aron ti ta ma se apatran ka man lo ron ti ta ni mo tai na nen teng le tam tang ai ta duan tur chu ta hianin han en tai la mi tam takin 56 arte chu 30 ni lo mo 47 arte chu 28 ani lo so ma chon 812 arte chu zange 812 arte chu 96 anita so ma chon 96 answer ni mai lo mi tiaron umpon noma ka status boka mo tam tai tu manan ti diklawa 24 ron ti hi tu manom lawa 96 ron tia ma se hei adik lawa ta hianin enga tinge adik law kan ti na sanga te zonin 5 fi enge kan ti zon prime number 6 hi enge composite number ni hi anen te prime number le loko prime number le composite number a tlan rengin LCM chu en zange kan ti chuan LCM chu prime number pakhat le composite number pakhat chawni chuanin multiply to pila kan multiply chuan chumi chu LCM ni ngal tain 5 fi prime number ni ta tiro mo 1 le 5 chawina a divide thei a khani ta chuan 6 apo hi composite number ne prime number le composite number ni chun multiply to pin direct LCM ni ngal tain an te 5 6 ar chu engen LCM kan ti chuan 30 ni de sin ta hian 30 ni de chu tiang bokin ta hian a hnuai chi a patran hin an le taila a hnuai chi 4 le 7 ani ta tero 4 hi composite number nia 7 hi prime number ni de mo prime number ni de ya composite number le prime number a in kopa wangin enge an LCM an LCM chu 47 ar multiply to pin direct 28 ani ngal tiang hi poi mo lutuk mo i katia ka ngai to china kan class a poka zirtira i in thiam thei chon thiamula in tan la poi mong tin ka zirtira ni mo tu na hian ron poi mo ta chia exam ma ni lokhan ron chuaka ta hian an le te 8 le 12 enge prime number nge composite number kan ti chuan prime number hlang ve kan ni hi 8 le 12 hi 8 le 12 hi prime number an ni a LCM a hian 96 and tikka ma ani theilo enga tinge kan te chuan 18 nge divide thei 1 nia tero 2 in divide thei a 4 in divide thei ma vek 18 ania 12 bo 1 in divide thei a 2 in divide thei a 3 in divide thei a 4 in divide thei a 6 in divide thei a chuan ama vek 12 in divide le thei a mi wang hianin pahnih ai taman ni wangin composite number ve ven ni a mo composite number ve ven ni wangin composite number ve ven ni chuanin multiply top tur ni lo mo kan multiply top tur ni lo kan multiply top chuan khami kha LCM ni to lo thung je chu 8 le 12 a hi ta hian prime factorization method kan chonga ta sem tenga 24 hi lo chuak ngei ngei don ta 2 nia tiro 2 4 are 8 2 6 are 12 ania 20 leila 2 2 are 4 2 3 are 6 ania chuan ta hian 2 1 ania 3 nia tiro chuan 3 1 1 nia 2 2 are 4 ania 4 2 are 8 ania tiro 8 3 are en zani 24 lo chuak dei sin je chu 24 hi answer
ta hian mo hemi question a that na em chu mi tam tak hemi question enga tinge an ti na chan kan ti chuanin a nala tu te mi mol hindu bing mi lo mo midang te ngai tua dan ain entinge angai tua ti te mo a number kha a number system basic ani hemi bi ga te hi an hret chiang em ti te kha an hriat du le an en du ve pakhat thi lo ni ve a mo confuse na tan 96 en on ta tam tak mi tam takin an hriat chian em chu mi tam takin MPSC set thau ni hi mi tam takin 5 6 are 13 en don chiang 4 7 are 28 an en don chiang lu tuk chu wang chuanin a patan ang thau long 4 8 12 are chu 96 ani mai lo nan tia confuse na tan 96 an da bo ma se khami khani lawa composite number le prime number dei anon focus mi hi number system concept ani hi 24 hi final answer mo min hial du chen hial thei khopang ma se ka soi ve du lai chu a answer kia po 24 hi chiang takin en ziak boka mo a kami kha fin fiana evidence po kan nai ni o mo ami wang khanin kan han soi ve ni chu tam tak chan min lo hial pal takin a evidence nen kan nei ve ka 24 hi answer kia po 24 din en ziak boka ni le lo me